le tunruma chuan kumsang ni pasaria Michigana Jody Paraki kumsom pakhat mi chunga thil thleng chungchang kan ngai thla ho le don ani Jody hi meiche naupang fel tak le nu le pa thu oi thei tak mai ani a lekha po thiam thein naupang hlim thei tak ani nge a ran alomin tuichen po nuama ti hle nge ni naupang ma ye ti lo chuan make up alom hle a puitlin hnuah po make up artist ni atum ru hle nge ni ti chuan Jody po chu alo thang lian zela tlai khat chu akazen kumsom pathum mi Darren nen chuan an thian teina Jody nen chuan an lenga mase tlaya chuan Jody chu an ina chuan a ho ve tatlat lo mai le Jody nu chu amang angin an then om hnai vel chu azong ngal zunga mase Jody omna an hriat lo thu chuan an lo chang zela chumi hnu chuan an then oma nu pakhat chuan Jody chu Darren ane anin koma chumi hnuah an thian teina leng tura an kal thu alo hrila Darren ate in lam chu pan ngalin chuta chuan Jody a om chu a ring ani mase awa thlen chuan Jody hmel reng hmuh tur a om lo baka Darren chuan Jody chu tlaya a ho ve thu le a ho atang chuan in thlen a hun dai to thu te alo soya tlaya anin hmuh chu Jody a hmuh top na ani thu alo soi ngal bok Jody nu chuan an in lam be popin Jody a ho le ho lo chu awa zot ta a mase Jody chu ina alo la ho tak lo wangin police te chu a bengal thuaya ti chuan police te chu Jody zong tur chuan an ron kal ta ni police te chuan Jody na kom thin a thian te zong chu be kwalin a kalna thin pak te chu an han zong kwal le ta a mase ta chuan Jody hmel reng chu an muta chuang lowani chumi hnu chuan an ina tanga hla lo te thlan mual pakhat Jody kalna thin pakhat ala om thu chu Jody nu chuan a soita a chumi lampan chuan an kal le ta ni chulai hmuna chuan Jody ruang chu an va muta a ruang bul chia chuan a cycle chu an mu boka chu thil chuan Jody nu chu a thong le a makati in a oi phal lo ani ti chuan Jody ruang chu zirchian turin an lata a ruang an zirchian na atanga alan dan chuan Jody chu pong sual ani ti chu an hre thei ta a chu thil thengrap thak taka wang chuan Jody cousin chu police te chuan thu an zot fi ngala mase Jody nu bula alo soi to ang bak chu engma a hriat lo thu chu alo soi le a chu tiang ani awang chuan police te po chuan nu han chui zom mai dan tur po chu an hre thiam lo le a an han be ngial po chuan ati ngai na an hrelawani ber mai ti chuan rei tak chu Jody thi na chungchang chu chui zom lo chuan an chaw taria ni kha chu Jody nu chuan rin hlel anei ta a chutia rin hlel anei thu chu a hma a Jody case lo chui to tu an leader ber Raymond McCann ni lo an hnuai mi pakhat chu a hril ta a an leader ber a hril lo na chan po an leader ber chu a rin hlel wang ani thu chu Jody nu chuan a hril ngal bok ani Jody nu chuan a rin hlel na chan soin Jody zong tura a nau te a tir chhuah lai velin Jody ruang an hmuh na lama chuan tu ma kal a phal lo thu le a nau ten hmun dang an zon laia ama a than muala alo vakal thu te le a hnuwa Jody nu te ne na an vakal le hnuwa a hmu hmasa bera a tran le awang te chu ni in a soya ti chuan Jody case chu an chui thale tran ta ni hemi tum hian Raymond po thu zo fia tura lak ani nge bok Raymond a chu thu emo an zo fia hnu le tual that tu ani an rin thu te an han soi hnu chuan Raymond a chu a thin rim le a chung thil thlen lai vel chuan anu pui fanau te bula om thu a soi baka chung thil ti du tura an ngai chu a ho hle a
alung oilo thu a soina sa hle bok police ve thawani awang chuan thu zot tu te po chuan engemaw chena za derna an lan tira eng ma thu chiang an riat thei tak lo wang chuan an chhuah zalen le ta ni chutia an chhuah zalen le hnu chuan Raymond a fapa chuan Jody nu hna chuan kumno pangte mai ma ni se anin mel du ve tho thu te a boni po a an ina akal thu te chu aron soi ve le ta tlat mai le chu thil chuan Jody nu chu ati har zoka evidence thatak ani theidon ti a hria a chu thil chu Jody nu chuan police te chu a hril le ta a ti chuan Raymond a chu thu zo fia turin an hruai le ta ni chumi tumphei chuan Raymond a chu a thin rim to hle a an ina kal ngei thu po chu a phalowa ma se a chunga thil thleng chu ati ani lo thu a soi boka ma se chu tianga an ring hlel reng chu alom lo thu te soin a ang piep piep mai ni ma se police te chuan thiam takin an dop ta a in puang lovani chuan a hna hiala chan thei thu te soin an han dop kwal ta tak taka ta chuan Raymond a chu trangam to big lovin a in puang tran ta ni ti chuan Raymond a chuan an ina a local hnuwa Jody in lampana akal chu zui ru in mun rem chang a hmuwa chuan a pawng sual hnuwa a that ni in a soya chumi hnuwa thlan muala chuan a da ta ni in a in soi bok ti chuan ko chuan Raymond a chu thiam lo chan tirin thlasom hnia tanga kum som ni in kar chung tang turin a chung thu a rel sak ta ni hemi omzia chu anung changin a zirani chuan hemi atan hun chung hian chhuwa zalen le thei ti na ang ani chu Raymond a jail ta na tanga kumriat nuwa chuan Jody te venga chuan Jody chunga thleng ang chia chu a thleng non le ta ma se tha ani ve lo thung chu no pangte chuan a chung te bula chuan a thil ton chu a hrila chumini la chuan a chunga thil thleng chu police te hnena hria tir ngal ni in chu no pang chuan a thil ton chu ti hian a soita a kozola cycle chu a khal kwa lain kum upalam to pakhat chu localin garasa thil ti tur anei thu le apuina amamo thu chu aron hrila chu no pang Mackenzie chuan zui ve ngalin garas chung an lu hnuwa a beita thuta a aw chhuwa chuan a tha ngal tur thu in avaw bok ni in a soya ma se chu putar chuan garas kong khara tumlai chuan rang taka a beile thu te chu putar chu a pet ba ka a hnek thu te a soya chuti lai chuan chu putar chuan a ip te atang chuan chem te aron phora a chem ron lak chhuat chuan Mackenzie oma chuan aron zai ta a chumi hnu chuan meiche nau pang huai sen Mackenzie chu tlan chuak thutin a chung te bul lam chu a pan ta ni in a in soi Mackenzie chuan chu putar chu a hmela hria chian em awang chuan chutia a soi zo chuan police te chu Mackenzie soina lam chu panin an kal ta a chuta chuan chu putar chu alo om mai lo wangin an zong boi rei hle nge ni a hnuwa chuan a garasa tang chuan chu putar Mackenzie chunga thil thalo ti tum tu chu an hre thei ta a chu garas nei tu chu Daniel Furlong kum somruk pangami ani ti chu an hre ta a Mackenzie chu Daniela Mel chu en tirin a chunga chu tiang thil ti tu chu ani nge yani ti po alo soi ngalani Mackenzie chuan a hriat chian em awang chuan inzep boilovin ati nge yani thu chu a in puang ta a chu tiang ani awang chuan Daniela chuan Mackenzie ni lo midang chu tiang ati chu anei le nei lo te an han zot ngala Daniela chuan mei cheno pang a khoi to te hming chu a garage banga an hming atar thu chu a soya chu a thil tar an ven chuan Jody hming po chu mu tel le ani tlat mai le chu tiang ani awang chuan chung khes zong zonga chuan Jody khes chu chui chian masak ber turin an ti ngalani ma se chuta chuan police te chuan mak an ti em mai chu
Raymond Khan Jodi chunga thil thleng chu ama ti ni in soi si a chumia wanga tuna po zela tang me kani thu te an riat chuan makan ti hle a tu zok nge dot soi chu an hret hiam talovani ti chuan police te chu police station lama an kir le ta a Daniel Farlong chu Jodi chungchang chu an han zot chiang le ta a Jodi case chu an chui chian to ani thu le ati sual tu po zela atan mek thu te engtin nge ama ti ani thei dan te an han zot le ta a Daniel Farlong chuan Jodi chu ama tha nge ani thu le a tha dan chu hetiang hian asoya Mackenzie ang thawa cycle aron khal thu le puina adil thu te asoya chumi nuwa midang mu thei lo nuwa man bet thutin a motora aphur thu asoi bok chumi nuwa gara cha pong sualin ko thim nuwa thlan mua la awada thu asoi ta ni chuti a in puan nuwa chuan Raymond chu jela tanga lak chhuah ni in an pahnih chuan anin hmuh tir ta a mase anin hriat ngai lo thu te an soi nuwa Raymond chu engwanga ama ti sual nilowa ati sual anga soi nge ni an zo chuan anu in arin hle tlatawanga hreomati thu te soin chutiang thutluk na chu asiam tamai ni in a in soyani chumi nu chuan ko chuan Raymond chu chua zalenin a hnangai a pek let baka kumria chung ati sual nilowa a chunga hremna an lo peka wangin ngai dam an dil ngal bokani Daniel Farlong ve thung chu mi pong sual le tual tha thu buai siam sak ni in kum somriat zel tang turati ani tani hemi nu hian Jodi nu chuan Raymond chu ain nam noi ala ring ta thawani enge in ngai dan ni le Jodi nu hian ati ma in ti nge aril ru hi in trom pui ti kha comment lama in lo soi zom don nia ole tun truma tan chon kha ti zong kha ni le phot sela ka video te milo clear sak thina wangin in zawai chunga lom thu ka soye hun man nuam vek ule